Pathianin ni thar min hmuhtir leh ta a, kan Pathian hnenah lawmthu awm sela, tukinah hian Pathian pawlna hun tawi han hmang ho leh ila, Galatia rama mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bunga chang 22 leh 23 thu i lo ngaithla leng u. Thlarau rah erawh chu hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuai rawlhna te, insum theihna te a ni zawk e. Tukinah hian thlarau rah pakua te zinga a hnuhnung ber dawttu thuhnuai rawlhna chungchang hi han ngaihtuah ho dawn ila. Thuhnuai rawlhna tih hi Greek tawngin praotes tih a ni a, kawng hnihin sawifiah thei a ni a, a hmasa zawkah chuan rilru leh nungchang lam kawka hman a nih chuan Tlawm hun a tlawm thei, thin ur a huna thin urna chang hria tihna a ni daih mai a. Chu chu Lalisua nunah khan chiang takin a entirna kan hmu a. Thu awi a hunah tlawm a hunah chuan a tlawm thei em em a, amah ti eltute pawh chhang let miah lovin a tlawm ral thei a. Mahse thinrim a hunah ve thung chuan hlauh nei lovin a che leh mai thung a. Temple ah a va lut a, suamhmangte puk ang maia an chantir lai a va hmuh kha chuan an tangka thlengna dawhkan te nam thluk sakin a vaw darh uai uai mai a. Khatiang zia a hun a tlawm thei, a huna hlauh nei lo a thin ur leh ngam mi zia sawi nan khan Praotes hi hman a ni thin a, thil a hun leh a hmun thliar thiam sawina a ni ber awm e. Tin a dawt leh ah chuan Thuhnuai rawlh tihna Praotes tih chu ram sakawlh sawi zawi tawh hnu sawina a ni bawk a. A tifiahtu atan sakawr hian hmang ta ila, sakawr chu pu nei lova ramhnuaia a tla mai mai lai an va man a. A tirah chuan a tal nasain thunun a har em em a, mahse an sawi zawi hnuah chuan a pu in a duh ang anga a thununa a kaihhruai theih a ni ta thin a. Zin vei vahna atana hman tlak tak, indona hmunah pawh thal leh fei lo leng karah pawh a pu in tlan zel tura tih chuan huaisen taka hmalam pan zel thei thin a ni a. Chutiang taka sawi zawi a awm tawh hnu sawi nan chuan Praotes, thuhnuai rawlh tih hi an hmang thin a. Ringtute ah chuan Pathianin a sawi zawi tawh, a pu, a master, a Pathian thu thu a hruai theih tawh, tlawm zan mai sawina kha Praotes, thuhnuai rawlh tihna chu a ni thei ang chu. Thuhnuai rawlh tih hi Mizo tawng hian a fiah tha khawp mai a, Mi tam tak te pawhin an sawi tawh thin a, tu emaw thu kha a awm tawh a, chu mi hnuaiah chuan kan thu kha kan va dah ve thung tihna a ni an ti thin a, a fiah viau mai a. Pathian thu dah chung nung zawk a, kan thu leh kan ngaihdan te chu a hnuai zawk a awm rawh se tia a tlawm zawk leh thu awih zawk a tan theihna ang hi ni berin a lang a ni. Thuhnuai rawlhna hi inngaihtlawmna kan tih nen hian thuhmun deuh reng a ni a, chak lohna avang leh derdepna avanga tlawmna anga ngaih chi a ni lo va. Pathian thuthiam tak mi pakhat James Strong-a khan thuhnuai rawlhna tih chu ti hian a sawi fiah a, sap tawngin strength under control a ti a, chu mi awmzia chu chakna thunun theih, chakna kaihhruai theih, Mi chak thu awih thei a siam tihna ang vel a ni ang chu. Sakawr chak tak mai pawh kha a chak tak lo avanga thunun theih a ni ngawt lo va, a chakna kha chu a la pangngai reng a, mahse thunun theih, thu awih theihah a lo chang ta a. Chutiang chiah chuan thuhnuai rawlhna neitu pawh hi a chak ta lo tihna a ni lo va, a la chak reng a, mahse tu emaw thu thua awm a duh tawh a, tu emaw thuhnuaiah khan a va inrawlh lut tawh a, A va inpe tawh a, chutiang nun chu thlarau rah thuhnuai rawlhna kan tih chu a ni ta a ni. Tichuan, thuhnuai rawlhna tih chu Pathian thu thua awm tura inphalna, Pathianin a control tura inpe, kan thu aia Pathian thu dah chung nun zelna tihna a ni ber a. Chutiang taka Pathian hma a tlawm a, kan thu leh ngaihdan te aia Pathian thu leh duh dan dah chungnung zawk a, chu mi in a hruai theih zawk nun chu Thlarau Thianghlim chuan keimahniah lantir a tum, rah tir a tum chu a ni ta zel a ni. Mihringte hian pian ken khauh ve tak mai, mahni ngaihdan hi dik leh tha bera ngaih ve tlatna hi kan nei vek hialin a rinawm a. Chutiang chu kan lek lam nasat zawh poh leh midangte nen nun ho a har a. Tin, Pathian thlarau hruai mi nih pawh a ti sak ṭalh ṭhin a ni. Mahse, chu kan pian ken zia leh rilru awm khauh ve ṭalh mai chu a chak lo zawka kan ṭantir phal zelnaah hian thuhnuai rawlhna chu a lo thleng ṭhin a. Pathian nena len dun te, kan mihringpuite nena inrem te hi a lo awlsam zaih tawh ṭhin a, khawvel luahpui nuam takah kan lo chang thei ta ṭhin a ni. Chutiang mi chu kan nih theih nan Thlarau Thianghlim chuan thuhnuai rawlh nun chu keimahniah hian lantir a tum reng a ni. Lali chuan, Ka hnenah zir rawh u, thuhnuai rawlh leh rilrua inngaitlawm tak ka nih hi, a ti a. Lali chuan nunah khan ama thu leh ngaihdan aiin amah tirtu a Pa Pathian thu leh duhdan kha a lal zawk zel a, a chungnung zawk zel a. Gethsemane huanah te khan a duhdan chuan kraws pumpelh mai kha a chak hle a, mahse a duhdan leh a thu chu a Pa thuhnuaiah a rawlh a, Keima thu ni lovin i thu thu ni zawk rawh se, a ti thei zel a. Kha nun ngei kha thuhnuai rawlhna tia kan sawi chu a ni a. Chutianga Pa thu zawk dah chung nung zel thei nun chu Thlarau Thianghlim chuan nang leh kei pawh hi min neihtir ve a tum zel a ni. Mihringte hian ngaihdan te, duhdan te hi nei ve fo thin mah ila, kan thu ang anga kan awm hian Pathian laka ta kan hla fo thin a, a duhzawng pawh kan bawhchhe fo thin a ni. Lalsawla kha Amalek mite leh an ranrualte that chimit tura Pathian thu hmu a feh chhuak a ni a. Mahse ama ngaihdan leh tha a tih dan chu a dah chungnung zawk a, that chimit lovin an lal ber pawh a nung chung ten a rawn man vel a. Ranrual zinga a tha tha te pawh halral thil hlana hlan atan a rawn hawn teuh mai a. Mahse, chutianga ama thu zawk dah lala a chetna chu Pathian mithmuhah chuan bawhchhiatna a lo ni reng mai si a, lal atan a hnawl ta a nih kha. Lalsawla khan thlarau rah thuhnuai rawlhna a lo tlachham hlauh kha a pawi hle a ni. Tichuan chutah chuan Pathian thu kan hmuh tak chu inthawina aiin thu awih chu a tha zawk tih kha a ni a. Keini ringtute pawh hian Pathian tana kan tih ve thin, amah pawl leh amah biak te, Bible chhiar leh tawngtai te, fakna leh chawimawina te leh thilpek hrang hrang te hi kan thu leh duh dan ni lova ama thu leh duh dan zela kan tih hi thuhnuai rawlhna leh Pathian thu awihna a ni tih kan hriat reng a pawimawh a. Kan thu leh ngaihdan aia Pathian thu leh Pathian duh dan dah chung nun zel hi thuhnuai rawlhna kan neih dan tur chu a ni tih i hre reng ang u. Chutiang mite tan chuan lawmman hlu tak Pathianin a buatsaih a, chu chu kan chan ve theih nan thuhnuai rawlh leh inngaitlawm takin Pathian thu leh duh danin ke i pen zel thin ang u. Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ni hman nuam vek ule. Pathian.